TTVision thlirtute chibai ule Silal enkawli ka ni a, Serchhip vangkhua hi lo ngaithla ang. Covid 19 No Tolerance Fortnight chu vawiin atang khan Mizoram pumah hman tan niin Serchhipah pawh he fortnight hi hman niin mipuiten dan an zawm tha thawkhat niin a lang. Tun hnaiah Covid 19 hrileng chu tual chhungah inkai darh a nasat tak avangin hrileng mek chhut chah a nih theih nan sawrkharin ruahmanna a siam angin Covid 19 No Tolerance Fortnight hi hman a ni a. Chawlhkar hnih chhung aw he hun hman chhung hian Covid 19 laka mipuite himna tura kaihhruaina dan siam thenkhat pawh tih danglam niin dan te hi khauh leh zual a ken kawh a ni dawn a. Veng tina VLTF te chuan an huam chhung theuhah duty an kalpui bakah sawrkar hnathawk hrang hrang te pawh team hrang hrangah siamin VC hrang hrangah an duty bawk a ni. Veng hrang hranga duty te chuan mipuiten Covid 19 No Tolerance Fortnight chu an zawm tha thawkhat tih an sawi a, mask vuah lo avanga man zeuh an nei tih loh chu man ngai an awm meuh lo tih an sawi a ni. He fortnight hman avang hian Serchhip Bazar leh a chhehvelah pawh mipui leh lirthei chhuak an tlem phah hle niin a lang a. All Mizoram Maxicab Owners Association Serchhip District ten tun thla ni 31 thleng service rih loh an rel bawk avangin khualzin te pawhin harsatna an tawh phah bawk a ni. Hetih lai hian Covid 19 Medical Operational Team chuan Covid 19 No Tolerance Fortnight hman ringawt chu a him tawk lo ni a hriain lockdown neih an rawt dawn ni a thudawn a ni a. Hemi chungchang hi vawiin tlai khan ngaihtuah nghal a ni dawn ni a thudawn a ni bawk. Serchhip District-ah Covid 19 hri kai hmuhchhuah zawng zawng 86 ni tawhin an zinga mi 65 te chu enkawl dam an ni tawh. Inrinni khan Serchhip District-a Truenat Laboratory-ah sample 24 enfiah leh niin nimina result tihchhuah hri kai mi pahnih hmuh leh an ni a. Heng hri kai hmuhchhuah te hi mipa leh hmeichhia niin tual chhunga hri inkai chhawng an ni lo thung a. Mipa hi Thentlang khua a cheng Manipur atanga lo haw niin hmeichhia hi Serchhip AOC venga cheng Bihar atanga lo haw a ni thung a. Sorkar hmun hmaa inkhung hrang lai ve ve an ni. Nimin khan Serchhipa Truenat Laboratory-ah sample 21 enfiah leh niin hri kai hmuhchhuah erawh an awm lo thung a. Heng sample enfiah te hi tun hnaia PNE venga hri kai hmuhchhuah ten an lo kawm hnaih te sample lak khawm a ni. Heti hian vawiin thleng khan Serchhip District-a Covid 19 hri kai hmuhchhuah chu mi 86 an tling ta a. An zinga mi 65 te chu enkawl dam ni tawhin tunah hian hri kai enkawl lai mi 21 an la awm mek a. Heng hri kai enkawl lai te hi sawrkharin hri kai enkawlna tur hmun a siam a, enkawl te vek niin in lama hri kai enkawl an awm lo a ni. Hetih lai hian hri leng avang hian Serchhip District-ah mahni in lama inkhung hrang mi 56 an awm mek a, sawrkhar hmun hmaa inkhung hrang mi 39 an awm bawk a ni. Presbyterian Serchhip Pastor Bial Kohhran hmeichhia te chuan Serchhip-ah Covid 19 hri kai enkawl mek te tan vawiin khan cheng 2000 an hlan. Tun hnaiah Serchhipah tual chhunga hri kai eng emaw zat hmuhchhuah leh Covid Care Centre, CCC, a enkawl an nih hnuah Presbyterian Kohhran hnuaia Serchhip Pastor Bial Kohhran hmeichhia te chuan heng CCC a awm mek te tan a tul anga an hman turin cheng 2000 an hlan a. He sum hi Serchhip Pastor Bial Kohhran hmeichhe aiawhin an Chairman Lalnipui chuan vawiin khan District Surveillance Officer, IDSP, Doctor Lalhlunpui hnenah a hlan a ni. Hetianga Covid 19 hri kai mek te enkawlna tura a tul anga hman tura Kohhran hmeichhia ten sum leh pai tam tham tak an hlan chu Doctor Lalhlunpui chuan lawmawm a tih thu sawiin he sum leh pai hi tangkai taka hman a nih tur thu a sawi bawk a ni. Kar hmasa thawh tan ni a Serchhip-ah Covid 19 hri kai mi pahnih hmuh chhuah an nih avangin an lo kawm hnaih chhuihna kal zelah mi 600 chuang te sample laksak a ni tawh. Serchhip CMO Office atanga thu kan dawn danin kar hmasa thawh tan ni a, Serchhip a tual chhunga hri inkai chhawng ni a hriat Covid 19 hri kai mi pahnih hmuh chhuah an nih hnuah heng mi ten an lo kawm hnaih te chhui zui hna chu ngawrh taka thawh nghal a ni a. Nimin thleng khan mi 650 vel te sample chu lak khawm a ni tawh a, heng atang hian PNE vengah hri kai mi pathum hmuh belh leh niin Chanmari vengah hri kai mi 12 hmuh belh an ni bawk a. Heng bakah hian Serchhip atanga hri kai ni a hriat, Aizawl lamah hri kai hmuh chhuah an awm leh bawk a ni. Serchhip CMO Office a thawktute chuan hri kai hmuh chhuah ten an lo kawm hnaih chhui hna hi ngawrh taka an thawh thu sawiin, vawiin lamah pawh sample eng emaw zat chu enfiah leh a nih thu sawiin, he thu buatsaih lai hian a zat chiah erawh hriat theih a la nih loh thu an sawi thung a ni. Mnf Party mla 12 ten zpm Legislature Party, ZLP, Leader Pu Lalduhawma dan bawhchhe a puh a, mla atanga ban tura Assembly Speaker Pu Lalrinliana Sailo an ngen chungchangah thutlukna puan hun tur sawi theih a la ni lova. Hemi chungchangah hian Speaker Pu Lalrinliana Sailo chuan theihtawpa dan en a nih tur thu a sawi. Zawhna a chhannaah Assembly Speaker Pu Lalrinliana Sailo chuan an hriat theih ang tawk dan en chungin fimkhur takin hma an lak thu leh an hmanhmawh loh thu a sawi a. Duhsak bik awm lovin hma kan la a, Pu Duhawma rawn insawifiahna chu complaint tu mnf lamah kan pe a, an rawn chhanna pawh Pu Duhawma kan pe ve leh ang tiin thuruk awm lovin kan hrilh tawn vek a, hei hi an rawn sawi dan che a ni kan ti tawn tawn mai, Speaker chuan a ti bawk. Pu Lalrinliana Sailo chuan Lalduhawma he ka nih chungchanga thutlukna awm theih hun tur chu a la sawi theih loh tih pawh sawiin, ban a nihna tur chance a san zawk leh san zawk loh tur pawh sawi theih a la awm loh thu a sawi a, theihtawpin dan kan en ang chu a ti bawk. Speaker hnena he ka nih chungchanga ZLP leader leh Serchhip bialtu mla ni bawk Pu Lalduhawma chuan thutlukna siam tura rindan sa engmah a neih loh thu a sawi ve bawk a, Speaker thutlukna siam tur a nih thu leh Speaker thu thu a ni tih a sawi a, zpm thlantlin an nih thu leh amah phei chu zpm Chief Ministerial Candidate lai a nih thu sawi bawkin a ni hi a zpm em mai in tih a inban tum hi a mak ve bawk em a ni a ti a, nangmah thlangtlingtu che hi Phatsan rawh min ti nge ni zawk ni? Mnf lam hian dan min bawhchhia tir an tum zawk ka hre lo, a ti bawk. Puan tawh thin angin mnf party-a mla thenkhat te chuan September ni 22 2020 khan Speaker hnenah lehkha theh lutin Pu Lalduhawma hi dan bawhchhia ah puiin mla atanga ban tur hian an lo ngen tawh a ni. Mizoram Police te chuan nikum kum 2019 chhung khan tualthah thubuai 22 leh tualthah tum thubuai 13 an ziak lut. Mizoram Police hian nikum chhunga tualthah thubuai an ziah luh zingah hian Aizawl District-ah thubuai ziah luh tam berin thubuai pariat ziah luh a ni a, Aizawl hi Mamit leh Champhai District chuan dawtin pali ve ve ziah luh a ni a. Serchhip, Lawngtlai leh Siha District-ah pahnih theuh ziah luh niin Kolasib leh Lunglei District-ah tualthah thubuai ziah luh a awm lo thung a ni. Tualthah tum thubuai hi Aizawl District-ah panga ziah luh niin a tam ber bawk a, Champhai leh Lunglei District-ah pathum ve ve ziah luh niin Mamit leh Serchhip District-ah pakhat ve ve ziah luh a ni bawk a. Mamit, Kolasib leh Lawngtlai District-ah an awm lo thung a ni. Kum sawm kal ta chhung khan kum 2010 chu tualthah thubuai ziah luh tam ber kum nih Kum niin thubuai 46 ziah luh a ni a, kum 2014 ah thubuai 45 ziah luh a ni bawk. Statistical Abstract of Mizoram 2019 in a tarlan danin nikum chhung vek khan Mizoram District hrang hrangah pawngsual thubuai 42 zet ziah luh a ni bawk a. Aizawl District-ah pawngsual thubuai ziah luh tam berin 60 zet ziah luh a ni a. Kolasib leh Lunglei District-ah thubuai panga ve ve ziah luh niin Mamit, Champhai leh Lawngtlai District-ah pali theuh leh Serchhip leh Siha District-ah pahnih ve ve a awm a ni. Kum sawm kal ta chhungin kum 2014 chu pawngsual thubuai ziah luh tam ber kum niin thubuai 125 zet ziah luh a awm a. Kum 2012 ah thubuai 200 ziah luh niin thubuai ziah luh tlem ber kum kum 2017 ah thubuai 25 ziah luh a ni. Nikum chhunga Mizoram Police ten IPC hnuai thubuai ziah luh zingah hian rukruk thubuai ziah luh chu a sang fal hle a, thubuai 159 ziah luh niin inrawk thubuai 643 chuan a dawt a ni. Sorkar hna diltuten awlsam taka mahni inlum atanga dilna an theh luh theihna tura MPSC Online Portal siam mpsconline.mizoram.gov.in chu vawiin khan MPSC Chairman Pu Lalramthanga Tochhawng chuan a hawng. MPSC Online Portal thar hawnna hun hi vawiin khan MPSC Chairman Office-ah neih niin he hunah hian MPSC Chairman chuan he portal thar hi hawngin Mizoram State E-Governance Society-a System Analyst Engineer Sil Rinfela chuan he online portal hman dan chungchangah report a pe a ni. MPSC online portal-ah hian hna diltuten mahni hming, pa hming, address, qualification, contact number leh tul dangte chhu lutin an passport size thlalak leh signature te upload in account an siam thei a, an mobile number chu user name-ah hman tir nghal an ni. Account siam laia details hi a hnuah tih danglam thei a ni. Account atangin hnaruak dil theih te, fi pekna tur leh chawi tur zat te hmuh theih a ni a. Exam hun, exam centre leh roll number lanna admit card pawh office in an peih fel hnuah download mai theih a ni dawn a ni. Portal ah hian hman dan tur kaihhruaina help yourself dah a ni bawk. Chief Minister Pu Zoramthanga chuan kan duh ber chu Zoram mipuite hripui leng lakah him ila, he natna hi inkaidarh zel lovila thihpui awm lo bawk ila tih hi a ni, a ti. Vawiin atanga Covid 19 No Tolerance Fortnight hman tur puala thuchah a sawi a, Chief Minister Pu Zoramthanga chuan Covid 19 in Mizoram pawh thla sarih vel zet chu min chenchilh ta tih sawiin October ni 24 thlengin hri kai hmuhchhuah pawh 2000 zanga an tling dawn hnai tih a sawi a. Tun hnaia Mizorama hri kai hmuhchhuah thar te chu natna lang chhuak, symptomatic, an ni ta deuh zel tih sawiin rin aiin Covid damlo te hian an la nain anmahni enkawltu damdawi lam mithiamte ngaihtuahna pawh a kal thui sawt ta hle in a hau tak tan ta khawp mai, a ti a. ZMC a ICU khum 70 vel kan neih thu sawiin tunah hian mi pali te chu ICU ah enkawl mek an nih thu leh ventilator hmang pakhat an awm thu a sawi a. Isolation ward hrang hranga mi 50 awm zingah symptoms la nei mi 21 an awm thu a sawi bawk a. Tunah Covid hri kai kan neih mek zinga 90 chu state chhung mi leh sa kan ni chho ta tih Chief Minister chuan a sawi bawk a ni. Mizorama Covid 19 dinhmun tlema a serious chho ta deuh ni a a lan avang hian sorkar hotute leh tlawmngai pawlte leh kohhran hruaitute inrawnkhawm chuan Prime Minister in Jan Andolan a puan thlawp chungin Covid 19 hripui kan inkaichhawn lohna turin vawiin October ni 26 atanga November ni kua thleng Tar hnih chhung Covid 19 No Tolerance Fortnight hman an rel tih Chief Minister chuan a sawi a, hei hi kan tana tha leh himna tur a ni tih hriain mitinin tha takin theihtawpa thlawp hi kan tih mak mawh a ni, a ti. Chief Minister chuan khawvel leh India ram dinhmun enin he hripui leng hian min kiansan mai rih dawn a, a lan loh thu sawiin A invehna damdawi vaccine kan hmuh theih hun tur lah hriat chian theih a la ni rih lo tih a sawi a. Chuvangin hripui nena leng za si a kai loh kha kan tum a tul thu a sawi a. Kan duh ber chu Zoram mipuite hripui leng lakah him ila, he natna hi inkaidarh zel lo ila, thihpui awm lo bawk ila tih hi a ni a. Sawrkharin dan eng ang pawhin. Han siam sela, a zawmtu tura beisei ten kan lak thu tak tlat loh chuan awmzia a nei thui kher lovang, a ti a. Covid 19 dona kawnga thawktu hrang hrangte chungah lawmthu sawi bawkin Chief Minister chuan thawhhona tha tak avanga tun dinhmuna harsatna lian tawk lo kan nih thu leh he natna hi kan ram atanga kan um borak thlenga tangtlang zel turin a sawm nghal bawk a ni. Nimina Mizoram sample enfiah atangin Covid 19 hri kai mi 46 zet hmuh leh an ni a, an zinga a tam zawk chu Aizawl khawpui veng hrang hranga hri kai hmuh te an ni. Nimin khan ZMC Laboratory-ah sample 286 enfiah niin heng atang hian Covid 19 hri kai mi 40 zet hmuh chhuah leh an ni a, heng hri kai hmuh chhuah zinga mi 12 te chu state pawn atanga lo lut leh inkhung hranna hmuna awm te niin midangte hi Aizawl khawpui chhung veng 12 a mite an ni a, Kelsih leh Eden thar venga hri kai hmuh chhuah te erawh hri an kaina hriat a ni lo thung a ni. Heng bakah hian Sialsukah hmeichhe pakhat hri kai hmuh chhuah ni bawkin hei hi hri kai nen an lo inkawm hnaih atanga hri kai chhawng ni a hriat a ni bawk. Nimin vek khan Rapid Antigen Test hmangin hri kai mi paruk hmuh an ni bawk a. Aizawl khawpui chhung veng panga a mite niin Aizawl Dintharah health worker pakhat chu hri a kai tih hmuh chhuah a ni bawk. Heti hian vawiin thleng khan Mizoramah Covid 19 hri kai hmuh chhuah chu mi 2493 an tling ta a, an zinga mi 2203 te chu enkawl dam ni tawhin tunah hian hri kai enkawl lai 190 an awm mek bawk a ni. India rama Covid 19 hri kai hmuh chhuah atangin 90.23 te chu enkawl dam an ni tawh a, hri kai enkawl lai chu 8.26 an ni thung. India ramah hian darkar 24 kal ta chhung khan Covid 19 hri kai mi singa sangkua 500 te chu enkawl dam leh niin heti hian vawiin thlenga hri kai enkawl dam chu mi nuai 71 singthum sang sarih 228 an tling ta a. Hei hi India rama hri kai hmuh chhuah tawh zawng zawng atangin 90.23 niin nitin hri kai enkawl dam hi an pung chho zel a ni. Darkar 24 kal ta chhung khan India ramah sample nuai 90 singthum sangkua 309 enfiah leh niin heng atang hian Covid 19 hri kai hmuh chhuah thar singli sanga 148 an awm a. Heng te nen hian India rama hri kai hmuh chhuah chu nuai 79 sangkua 959 tling tawhin tunah hian hri kai enkawl lai nuai ruk singa sangthum 770 an awm mek a. Hei hi hri kai hmuh chhuah atangin 8.26 a ni a. Vawiin thleng khan hri kai zingah nunna chan nuai khat sing khat sangkua 14 awmin hei hi hri kai hmuh chhuah atangin 1.5 bial a ni bawk. Khati zawng kha Serchhip Vangkhua kan tihchhuah theih chu a ni.